Khai le, nu thar kan han chhuah leh takah chuan hma lam a inpan zel dawn teh ang. Kha tia chhip zawlin an beisei loh tak mai a. Tlangpui pasal tha leh kawi ten an rawn pal tak thutah leh chet thawh zui thei lo van han siam tak hnuah chuan enge thleng zel tih hre turin an hnuin bih zui leh chat teh ang. Zangkhua bung 26 na. A ziaktu leh chhiartu hi Laltena Khiangte ka ni e. Vau thla a ni a. Chu tuk chhuak tang tha zet mai chu chhip zawl pawhin an beisei leh tum lawk angin an hmang zui thei ta bik lo va. Rampui thiatah vahchap an pho ro un tawh chu hal fai a, hma thar lak kan chak tawh hle laiin tlangpui tlangval rilru kawi tak mai Thangzika avangin a hringtupa leh a laina leh thian tha te chemsen nen an rawn lang ta thut si a, a rilru dang a neih tir thei ta bik mawlh lo ve. Pasal tha phan chang ve meuhin thinlung chhungah vervekna pai reng chunga ngaihdam dilin dawl zawra han zawr takah leh thudik a hriat tak avanga rilru thar puta anga han tawng takah chuan Lalhrangvela pawn Umm a tha e, in nun pawh kan zuang. Mahse midang nek buaina ni lova nun ngil neiin mi harsatna chhawktu in nih zawk ngei ka beisei dawn a nia a han ti a. Pasal tha hrang vuna pawn chhip zawl Lalpa thil sawi chu pawm awm tak a langin a lo bu ve nghut nghut mai a. A lan dan ang ngawt erawh a ni hauh si lo. A inthup hle maw tih lai pawhin Hrangvela chuan chu tlangpui pasal tha chuan rilru dang a nei tih pawh a mitmeng atangin a ring thiam mai a. A ni ve bawk a. Pasal tha Hrangvuna hian thil dang zawng zawng aiin Chhipzawl Lalpa inah kut a thlak dan mawlh mai kha mak a ti a. Hriam hum awm ang pawh khan a lo hre hauh si lo. A Lalpuan hnuaia engmah lang tham hlek lova hum bo theih chu thil ropui tak phei zawng a ni dawn lo tia rinhriat theih mai a. Mahse thil lian tham tak ni hauh lo mahse a hnu hma erawh a nep chuang hauh si lo. Na takin a hliam thei tih chu a hnu hma atang pawhin a lang reng a. Patling meuhin a chem hum lai a thlauh bal kha a ni reng a. Chu ngawt chu hriat chian chakin a rilru lo seng a. Hmuh chian tumin a mit pawh len viau mai. Mahse Chhipzawl Lalpa lah chuan a lalpuan a sin miau avangin a kut veilam chu a puan hnuaiah chuan a awm tlat mai si a. Pasal tha Hrangvawna chuan a langah rilru thar puta anga lan reng laiin a lang lo lamah chuan In la chak dawn lo khawp e. Ka la rawn lang leh ngei ang a ti ngul ngul mai a. Vela tawng te pawh kha pawi pawh ti teh chiam tawh bik lo va. A fapa hmupa lak hrim hrim ai zawngin na takah chi let leh thei tura dam khaw chhuah phawt mai a tul zia hmu chiang ve bawk a. Tunah hmelhriat loh khua mualpho taka han awm mai mai pawh chu lu hloh der ai chuan a hreh hek lo. Chhipzawl Lalmuala din lai atang reng chuan Hlawhchhama haw tur leh an tual lai an dai luh hun tur nen lam a rilru mitthla lo lang a. An lal leh upa te thu hnial a rawn thawk chhuak an ni vei nen. Tlawm takan an haw tur leh kha maw tul lova inchhuak lui ve ni kha ti a, an lo melh hrek hrek tur te chu dawnin a nun chu a eng zawngin a hmu thei mawlh lo va. Tu tih mah ni hlei lovin ama rilru suangtuahna avang chuan a thinlung chu thim zo va. Nun hian thil tha leh hlimna reng a pai thei lova nia nge ti mai turin a mitmengah pawh a rawn lang chhuak thei tlat a ni. Hrangvela pawhin rorelna a kuta awm chu a finna sang ber nen a keng kawh ve zelin tlangpui silai fung hnih chu van vawrin a han kap puah tir dur a. An silai zen leh mute khawm sak vekin chuti an hruaitupa berin an thiam loh thu a han au chhuahpui takah leh Harsatna siam zui lo tura an intiam takah chuan silai fung em chu hrian sak zui ta lova. Hetia tih chhan pawh hi a rilruin a ngam loh vang leh hlauh vang ni hauh lovin Lala ni anga mipui nuna va ngaihtuah vang leh ralmuang tak leh hmelma nei lova an len thei duh em vang zawkin hmelma pa tawngkamah chuan a innghat ve nia. Pasal tha Hrangvuna mit a khakna chu hmu reng mahse Remna kawng a nih beiseiin an ralthuam te nen tlangval ho chu ramri thleng thlah turin a tir ta zawk a ni. Keisata te ho, Tlangval 20 rual zetin tlangpui pasal tha leh tlangval rual chu ramri thleng rawkin an thlah a. Verther taka an rawn veh let loh nan leh pawi an khawih zui loh nan an liam thlengin an thlir zui a. Keisa tan, mipa awm dan tur leh nunaute muantu tur an nih zia te, Sukthlek dika pawimawh zia leh an thlek zawngin a zir loh avanga an tawrh theih zia te sawi a, a han zilh ve te chu tunah kher chuan a langin do ngam lo mah se. Pasal tha Hrangvuna rilru chhungril thinrimna meichhawm alh zualtu lek mai a ni a. Lusei hnahthlak tlem te te hi in unauva inzarzawm tlat tur an nih zia te leh pawi thlah te lakah pawh tawlh zel lova tang ho tur an nih zawk zia te sawi a. Inthian thatna lam hawi an duh viau laiin pasal tha hrang vawna ngaihtuahna thim mup mup chu a ni lo zawngin an fui harh hlauh thung a. A rilruah tum chiang tak rawn nei nghalin suangtuahna tenawm tak nen hmalak nghal chak em emin a pen sauh sauh mai a. Keisata ten anmahni rawn beih tumtu pasal tha hi a rilru hminin boruak tha nei thei ta riak an lo inngaih ve lai leh An thil sawi te avanga pasal tha hrang vawna tha tho ta deuh sur te chu an lo lawm ruk hle laiin an laka er let dan tur tha te mai a ngaihtuah chhuak a ni reng zawk sia le. Heti lai hian Chhipzawl Lalpa tukthawn bar zo chu pawn lerah rawn chhuakin Luhkapui ban vuan hian a han hawi vang vang a. Vau thla nisa rum zet mai hnuaiah thlifim rawn thaw chuan a rawn chhem lum deuh hak hak thei hial mai a. Zing lam an khawsakna lal tual vaivutah hnuchiar dup te chu melh vang vangin a rilru vak thui kher mai. A han in en thin a, chhungpui nu pawl a lawi lut lo va nihna ka laiah a mawhphurhna sang zet si te chu han chhut a. An khaw in lo lang iar leh naupang tuk thuan ei puar sazu then nawlh nawlh ah khawlai an rawn tlan chhuak tak tak lai leh hlim takah se phung laih tur zawnga se kan zawn zak zak lai chuan an lalpa rilruah erawh hlimhlawp lam rengin hmun a chang ve lo. Heng naupang leh nunau te hi thlamuang tak leh hlim taka tualai an len theih phawt chuan a hlawhtling a ni ve tawh mai a. An ni hi veng zo lovin sa leh ral lakah thla bar mang angin awm ta se chuan amah ngei chu mawhphurtu tur a nih zia pawh pawm chiang khawp mai. Dam chhung hun hman dan leh mihring sukthlek a in-an loh thin dan zia te chuan a rilru a luh thuh ngiang mai a. Rei tak dam ai meuh pawhin a hun neih ang ang tangkai taka hman chu a hlu hle zawkin a ngai hial a. Mi rilru dik lo te avanga harsatna leh tawrhna thleng thin te chu a haw kher mai. Chu chuan a rilru pawh a hruai thui hle a. Mi dik lo te do dal tur chuan laklawh pawh nei hlek lova pen thei reng tura rilru siam sauh sauhin a thaw sang sang mai. Chutih laiin an tual mai hnuchiar dep dup te chu ralchem nen an inlek phekna hnu a nih zia pawh hre reng a. Chung te lah an beisei lawk pawh ni reng reng lo. An sul hnuin a rawn um zui zel na a nih zia pawh hmu tlang ve vek a. Hetiang a nih dawn chuan beisei loh pui pui hi beisei pawh ngai dawn niin a hre hial mai. Inthlah dah hauh lo leh thawn thut pawh dawl tak ni tur zawngin amah leh tlangvalte inpekna ah chauh chung chu a awm thei tih pawh hre chiang hle a. Mahni chak zawng leh duhna te, sanna leh ropuina te, hmingthanna te u mah hun hman ai chuan a khuate humhim thei tura insawhngheh duhna chu a lian ngang mai. Chu ni ngei pawh chu rei taka ta tawh lo hal ni tur an lo rel. An lo thlir ve ngar ngar kha a nia. Pasal tha pakhat suk thlekin an lam a rawn hawi avangin khatiang khan hmachhawn a ngai miau mai a. An tlangval te lah anmahni veng pah an ram chhung atanga an thlah ngai si a. An lo tum lawk ve pawh an thulh phah lo thei bik si lo. Mahse hetia lal thar an han nei a, Hrangvelan a theihna sang ber nen an khaw tana inpekna hi Tawngkam tam tak nei a au dur dur aiin a lo ri ring zawk hle thung a. Lalhuaisen, a mite tana ding ngam leh luchhum ban chhum pawh huam em em reng mai an hmuh hian a mite pawh a tan an inpekna a thuk ve sauh sauh thung a. Chhumchhiaten zalenin an tan kawl a lo eng ta nia ngaiin an chetzia leh thil ti engkim a lo lang chhuak a. Mipa fa tawh phawt te lain an lalpa hnung zui zo ngei turin rilru an siam ve sauh sauh mai bawk a. Mahse chutiang hlir zawng a ni bik thei chuang lo va. Mipui zawng thuhmun vek theih ni bik hek lo le. Rethei ten hlim hmel an chhuah laiin Chhipzawl Lalmang Zaliana leh Pasaltha Saliana te hun laia nuam lo chen thin te erawh an ner ru ve sak sak mai thung. Khatih hun laia nei nung deuh kawng tinrengah lal duhsakna dawng leh hmun lailum chang thin te chuan tuna an lal thar hnuaia a thi beh lo ho zawng zawng nena dinhmun khat an han luah za ta chu ngai thei lovin an nei a heuna leh an dinhmun tleuna awm hauh si lo. Duhthala an lo hawisan bik thinna angah mitin maiin tu mit mai mah veng lova an han khawsa ta chuan a lo tihhrehawm tawk zawng an awm ve nawk mai. An lal thar hnuaiah hian insiam remin nun an hmang zel ang nge? An len ve lohna khuaah ngaiin an la chhuahsan ang tih zawng tu han sawi lawk theih mah pawh ni awm lo ve. Hetiang hi ni ve bawk mah se, Zawlbuk lamah erawh lusei ze dik tak lo nung thar lehin hma lam an pan thar leh ta tih hai rual a ni lo thung a. Langrawng pasal tha Lalmang Zaliana hnuaiah thangkhat lian zet mai an boruak reh deuh thap leh rual u zawk ten nau zawk te kaihhruaina lam hawi an thlahthlam tawlh tawlh hnuah tunah zawng an boruak a lo nung thar leh ta tih hai rual a ni lo va. Ni e, Mualkil upa chawi a thian sa beng pasal tha ngenga meuh pawh Zantin hian Zawlbuk meilum chhimin a lo lang thar leh tawh a. An ni thian dun hi Chhipzawl tlangdung an luah tirh lamah an dai ngul an ni a. An kaihhruai thin tam tak awm tawh lo mah se, Val upa an tha pawl a thum lutuk bik lo. Zathanga leh Khawliana te pawn Zawlbuk tlangval zingah hun an hmang tam leh tan ta. Heng zawng zawngah hian an lal thar chu kawng ro sutu ni teh meuh mah se, Upa chawia thahnem ngaihna hi an boruak siamtu lian tak a ni a. Tunah zawng lusei khaw dik tak angin val upa tawn hriat ngah tak tak te zai ngaiin tlangval ho puan in tuai thar leh mek a. Naupang chenin zawlbuk hlutna an char thar leh a ni ber mai. Pasal tha ngenga hi Keisata pa a ni a. Chhip zawl din tir atanga an innghahna ber te zinga mi mah ni se. Ani hi chuan dawhtheihna a tlakchham deuh thin avang leh tawngkama innawr innawr ai chuan kut han thaw a hriam han lek mai pawh harsat vak lo avang hian Mualkil upa zinga rin lu nih loh phah pawh ni ve mahna. Mahse pasal tha rilru ngil leh dikna duh mi a ni a. Lalmang Zaliana hnuaia tawm i mah reh deuh thap tawh kha tunah zet chuan nun thar an lo nei leh ta a ni. An pasal tha lal laka tlak tlum tum reng reng a. An pasal tha lal laka tlak tlum tum reng reng a hmanhlelh thin te leh Mualkel upa te ai mah pawh an thu a tlang thin avanga mipui chunga inlek viau thin ten liam zo ve tawh bawk a. Tunah chuan lal laka tlak tlum lam aiin kawng dik zawh a. An tih tura lum a tha thei ang ber a hlen tumin ke an pen leh ta hian an hriat loh karah nasa takin hma pawh a sawn tir ngei ang le. Zan lamah pawh chuan Chhipzawl lal in boruak chu muk charh mai a. An boruak tawn teh thut chuan an rorel rawn su buai ve bawk nen. An hmelah reng chuan boruak han ti kang thei zawng hmuh tur a awm hek lo. Mahni rilru an sawi charh charh a. A ruh lang rawt a zawhna zawt ngam si lova Boruak siamtu ber Bukite unau chungchang thil hriat chak tak an awm laiin Upa Chawia chuan, Khatiangah hei leh chen rawn thawk chhuak meuhin khatia min liamsan leh mai kha ngaihṭha kuangkuah mai chi pawh ni meuh dawn emaw ni tiin tlangpui pasalṭha mitmeng thuk taka khakna a hmuh chu pehhel deuh tak hian a han sawi chhuak a. Hrangvela chuan, Chu chu kan rilru tura ka duh chi a ni. Eng pawh hmachhawn thei tura kan inbuatsaih hi tul reng a. Chhipzawl lal inchuangkai thang leh rorel fung chelhtute hian hma kan hruai pawh ngai ang. Kan mite zingah mite ber leh chak lo ber nunna pawh lal nunna aiin a hlu bik chuang lo va. Kan himna leh kan hmakhua hi kan kutah awm a ni ang ngeiin keini ngei hi kan dinchhuah ngai a ni, a han ti ve charh charh a. Upa Chawia leh Upa Zemliana lua kelsam to bam tawh. He tlang an kai tir atanga a sul chu tu lo ni a. Lal rorelna lo tawiawm tawh tu ten an lal thar hnuaiah puan ven sawi chingin tumruhna hmel hmai nen phur taka an hmakhua tan an finna leh hriatna ten sen laiin chutiang vek erawh an ni bik chuang hauh lo mai le. Tunah meuh hi chuan chhip zawl hian hun thar chuang kaiin. Boruak thar hlak an nei tih hai rual lovin an Lalmual liam ta Langrawng pasal tha Lalmang Zaliana tih lungawi avanga Mualkel upa ni ve ta pahnih Upa Zuama leh Upa Roveta te chuan sawi tur bar hre lovin an khap fawk fawk mai a. Chhip zawl mi awm thei leh hausa an nih avanga an hawisanna leh an thu a tlang ang ngawt kha a ni tawh si lo. Sa leh ral chungchang rorel thu ah phei zawng an rin tlak lai a awm ngai lo reng a. Tun hma kha zawngin an pasal tha Satlina te ho khan an mitmei veng reng rengin engkim an ti a. Chhip zawlah hian an vawk lal len a ni ve mai a. Tunah zawng an nei rosum leh hausakna ten an hmel a chawi ta lo deuh a ni ang. A rukin an phun an phun thin reng a ni. Muk takin an lo hal hun tur ten han duang tha leh a. An him theih nan tlangval te inpekna sang tak an mamawh zia ten sawi lai chuan Upa Chawia chuan Thangkhat lian zet kan lo inthlah dah tawhna hian min ti tui ek deuh pawh lo ni mahna. Mahse kan Lalpa ho hian kan intuai thar leh thei ngei ang. Ralven buk te pawh tuai thar ila. Kan tlangval te nun leh rilru ah lal leh khua leh tui te himna kan tuh thar leh thei ngei ang a han ti char char a. Heti lai hian lal in chu an inpui ber a nih loh theih loh avangin Buki te nupa pawh lal leh upa te boruak tih buai hlau takin lal in kil khatah Suaki hovin an lo phun ve sap sap a. Upa ho van ṭin zawh hnuah Buki chuan, Awi kei zawng khua pawh ka hawi ngam dawn em ni? Keimahni vang vek a ni tak si a le. Muang pawhin ka leng zui thei lovang a han ti vang vang a. A inthiam lo leh rilru nuam lo hi Vawma pawn inpui rawn kaipui ni ve reng a. Hrangvela chuan, Mai mai a, tu vang mah ni lo ve. Midang zahna nei lo leh ngaichang lek lova che thin te hi zawng lo hlau reng reng suh u. In hma mipa ding tur hi kan ngir khup tih hi hre reng ta che. Mahni dik lohna pawm duh lovin hmu duh lo pawh ni se, chiang takin kan tarlang zel ang. Kan lamah hriam an lek duh a nih leh keini pawn hriam kan nei lo bik pawh a ni lova. Mawhphur tur an awm a nih chuan keimahni zawk hi kan ni ngei ang a han ti ve a. Vawma pawh a thinrim dam mai thei bik hek lo. Tunah chuan kan khawlai an rawn dai luh hmain kan tuk thlu hmiah zel tawh ang mawle. Buki pawh rilru inthlung hrang taka awm tur a ni lo ve ka ti mawlh mawlh a. Hei a thakhur a reh thei lo pek a nih hi a rawn ti ve a. Hrangvela chuan, Chu chu tul tak a ni. Hlauh vang ni hauh lovin fimkhurna kan vawn reng a, kan hriam te pawh kan tuaihnum reng zawng a ngai dawn a nih hi. Chawngvunga pa ngaihdan ang chiah khan ṭuanfum zawkah kan ṭang ngai tur a ni hek lo. Pute, tlangval hui khawmah tuai hriam pawh hi maw i lo lak deuh chu a tul dawn riauvin a lang e a han ti ve a. Suaki chuan, Ni e, in thlazar hnuai awm te hian kan thlir reng cheu tih hriain in tha thlah ngai hauh suang cheu a han ti a. Lalchhungkaw nihna aiah daifema hmeithai leh fahrah nihna zia la lian zawk an ni bawk nen, Chhipzawn Lalchhungkaw nih zia hi tunah chuan a va la mawiin Mitin huap rilru bak an pu hauh lo mai hian a daih rei a nih zawngin khawnep tak zawng an ni hauh lovang le. Suaki ber pawh hian an khaw thar chhip zawl hi nghet taka ding tur leh rinawmna leh huaisenna nena sawh nghet sauh sauh tur bakin a fapa hi a fuih ngai rih hek lo. Ni a liam a, hun a inher ve zel bawk a, a hunin a zir bawk nen chhip zawl lalpa ber pawh awl tum bik lovin Tukṭhuan bar zawh hlimah hian lo hal turin mipa ralkai chin zawng zawng chu mahni hriam neih ṭhat ber nen kawt chhuah an innghak khawm ṭhuap mai a. Lo hal ni hian pavan nei hmaah meuh chuan zuk chal thlengin a lo chhuak hawl hawl thei tih an hre vek bawk a. Meichher sei pui pui a puahsa rawn pu chhuak tawk an awm bawk nen an ther fup mai ni. Pasal tha uai thla tawh lam upa chawia thian sa beng pasal tha ngenga chu an zinga phan chang ber a ni bawk a. Rolling deuh tak hian, Khai le, kan chhuak kim khat a ni awm e. Chappui hal ni hian fimkhur a ngaihzia lah sawi nun a ngai ni lova. Kan zauin a zir bawk a, thuang thuma inthenin Val upa Zathanga leh Khawliana ten thuang khat ve ven ho vang a. Keini Lalpa hovin chhawkhlei kawrah kan rawn mawng tawlh ve ang tiin remruatna fel tak a han siam a. An kal dan tur leh meichhuah hmasa tur te pawh mumal taka ruat vekin meikhu an chhuah dan atanga fimkhur tak leh vahchap bakah meichhuah lo thei tur ang bera che turin a han fuih leh lauh lauh a, phur fe in an liam zui ta hum hum mai. Mipa ralkai chin zawng zawng an han kim meuh chuan za chuang lai an tling ve hial reng a, an thawm pawh tha tham kher mai. Pasal tha ngenga remruat ang taka chet lahin khuain a zir bawk nen chhun vanglai tak velah chuan an lo hal khu pawhin vansang taka invawrh chhovin par a chhuang luah tawh a. Khawchhung hmun tin atang pawhin a hmuh theih vek chungin Nunau leh tar lam thlengin kawtchhuah lam an rawn inhawr khawm ve a. Naupang inhlei ten mi vap invawrh sang zual deuh te an awmna thleng thleng a rawn leng man tumin an ri nak nak a. Chutih laiin upa lam, ram lam pawh thleng ve ngai tawh lo te pawhin Lalpa ho meuhah lo hal chuan meikhu an rawn chhuah tha bawk a, kan thlawh hma pawh tha ngei ang le tiin rinthu an sawi tui ve nasa mai. Ni e, An thlawhhma lak hi an nun pumpui innghahna a ni a, an nunna hnar ber a ni angin ram tangrual leh naupang tar thlengin an thupui ber pakhat a ni lo thei lo va. Lo hal ni meuh pawh hi in lama awmte tan pawh beng chhi reng chunga ngaihven lo thei a ni hek lo. An vah chap kang laite hmu phakin thlir phak lo mah se a khu ngawt pawh hi hmuhnawm a tling reng a. Mei kal sual palh lakah nun chan hial pawh thil awm thei leh thleng ve chawk a nih zia pawn hai hek lo. Chuvangin an mipa te lo hal a ram lama tan an khawh lai hian mahni inlum a tawm mai mai chu thil theih loh tluk a ni ve reng a ni. Hetia in lama mite pawn beiseina sang tak nena meikhu sang taka invawrh chho mup mup leh chhum chhah tak ang maiah a han ding luah mai thlir a. Rinthu an lo insawi siak ve mek lai hian an Lalpa Hrangvela te pawh pasal tha ngenga hawvin chawk hle kawr chu an tawlh chhuak a ni ve tawh mai a. Mahse an hnu lama meichhuak te chu um turin an buai ve kher mai. Chawk hlei kawrin tat kawng lui a zuk fin nan han thlen chuan Zaupui lam an chap chu meiin a tuam chhuak a ni tawh mai a. Pasal tha ngenga chuan, Khaile. Kan hnu lama mei chhuak khi kan um zui loh zawngin kan ram tha kang fimah chang zovin thlawhhma lakna tur te kan haihcham dang e. Tin, ramsa leh nungcha te hi kan mamawh tih hriain mei chhuak avanga tihhlum leh um ṭiau vak mai zawng a ṭha ngai lo ve tiin an lalpa leh tlangval rual 20 zet chu an chhak lam mual te ah chuan an liam chho leh ta sang sang a. A theih dan dan a lo hal khalhin mei kal zel tur an veng pah bawk a. Chawhnu thlang herh bawiah an mei khu avanga ni pawh sen ruih laiin mei chhuak tur pawn dang chat thei ta mai a. An hal khalhna lam mualah erawh mei la vung tha fu mai. Kawrte tui pawh awm meuh lohnaah chhuak khawmin thlanin a bual tlat hlawm mai a. An lal thar ber an zinga awm ve avangin tu mah inhah hmel reng an lantir hek lo. Chutih lai tak chuan lengkir ang reng, mihring dungchen vel tur awi pung vat mai kova awm tlangval pakhat chu kawrkam atanga thawm a rawn chhuah thut rual chuan savawm thankin zet mai hi a rawn dawk chhuak zawk mai a, chu pa chu a rawn bawh thlu nghal rawp mai a. Chu tlangval pawh chu rawn rak thawtin tu mah inthawm reng an lo hre lawk si lo. Chu savawm thinrim zet chuan rawl chhuah chungin a bawh zui zel mai si. Mahse tlangval thalai na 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 chuan a theih dan danin a lo sual let ve a, chuti mai erawh chuan a hliamna thei mai bik lo. Midang tan pawh hriam han lek mai thei a ni lova, Hrangvela meuh pawn silai fung a pu reng chungin han lekna chi ni mawlh hek lo le. An tlangval mang ang au rawl chu ngaithla liam mai thei hek lo. Midang pawh mang ang leh thinrim tak an rak thawt thawt laiin an lamah chuan chak zetin a han dawk chhuak nghal zawk mai a. Ko chungah tla lek lek a awm tlangval bawhtu savawm thankin zet tawh chu a tha tawp a inkhawh zawk chungin a han tlawh bur mai a. Chu savawm pawh chuan tanhmun nei bik chuang hek lo le, mengsen rum chungin a tla liam ta hlauh mai. A tla hreh lutuk chuan a tin hriam leh zum sul mai chuan lung bang mam tak te chu a ham rin sung mai a. Mahse rawn tlawhtu tha pek a na ve bawk a, a inham tang thei ta bik lo. Hrangvela chu rawn ding chhuak leh nghal zatin a silai a han lek zui a. Ko chung atang chuan savawm chu a zuk bih a. Ramhnuai pasal tha meuh chu a lo thinrim ngang a ni ang. Rawn lawn leh nghal tumin a lo ding ur ur a, chung lam a rawn phar chho nasa mai le. Chutah zawng kut khur eih lova silai lek tur hrang vela kut atang ngei chuan ngenmu rawn chhuak ta zawk mai si. Chu savawm, a no hruai lai maiin a kan hlum avang leh a chhan theih si lo avanga a thinrim em em mai chu rawl chhuah zawi raih raihin a sir tluk ta hut mai a. Ani puitling tawh leh lungfing tawh chuan mei kal lohna lamah rawn inthiar fihlimin thawm rawn awm ta chu a rawn bei ta phut mai a lo ni a. Mahse chhip zawl lalpa a mite chhan nan chuan engpawh huam leh hlauhna ina tih buai ve hlek lovin kawr khawk rum rum khawpa han kap chu a tuar ta ngang lo va. Eng anga hnuk fei tan pawh a chal dar angen musa takin a verh miau avangin han dawl chi lah a ni hek lo. An tlangval ber pawh mahniin a rawn ding chhuak ve leh thei mai a. Chemtum humsa lo ni hlauh bawk nen a hmai pawh a lo veng thei fu a. A ban leh dar bakah awmah te pawh savawm chuan vunpui chat khawpin a lo ham hman tho mai. Mahse, buaipui ngai khawp zawngin a awm lo hlauh va. An lo hal a kang tha bawk nen. Khawi lamah mah meichhuak um zui viau ngai a awm lo tih hriat takin meikhu pawh tawp a ni zui tawh bawk a. Savawm thankin zet zawn pa ri laih laihin in lam an pan ta. Val upa Khawlina te pawn sazuk rual khat an lo tawng a. An vannei siamin zuk la pakhat an lo kap tlu ve hlauh bawk a. Tlangval an indaih bawk a, hlang siamin a pum ngatin an rawn zawn haw ve bawk a. Zanriah chhum hun velah meuh chuan Chhipzawl Lalmual chu hlim thawmin a khat a ni ber mai. An lalpa hovah lo hal te chin ngaihven reng reng an awm lai a, hla do nen tlang an rawn thawm tak ngatah phei kha chuan an boruak hi chawhnun chawp a ngai lo ve kher em lah tak a. Laltualah san han chan lai te chuan tha thi lo thaw in vaivut a rawn chhem khuk te chu thuhran pawh ni se, naupang inhlein an rawn pal khu rum rum reng mai bawk a. Mahse val upa leh tlangval rual meuh pawn naupang ho chuan hau chuang lo. Kan sa chan anga pange tih lamin an rilru a luh teh chiam lo pawh ni ang a, naupang te lah sa hrang in tin a semin an tlan kual zak zak a, an hlim em em mai si. Mual eng hmu phak leh daihrut lama mite pawh thlir hauh lovin vawi hnih khat rawt tawk vel zet zawngin an chang theuh mai. Chutih laiin mualkel upa leh parawn deuh chin ten Lal Leikapuiah zu khawn pain an lo hal chanchin an lo titi ve thung a. Pasal tha nge ngan an lalpa chet dan uar thiam taka han sawi vel mai zawng ngaihnawm an va han ti tak em. Ani lah chuan Kan lalpa hian a beng lo chu ngawng se, han ti te te in engkim huama an tlangval a chhan dan a han sawi chuan an lal ngaihsanna leh boruak thar rawn chhawm al tha kher mai. An lalpa chet dan mit ngei a hmu tuan tam ve bawk nen, chhip zawl in tin zan riah kil ti ti ber a ni hman reng a. Mipa fate rilru zawng an lalpa hawi her hian a va han hruai nasa sawt em vele. Hmeichhe lam reng reng pawn thla muangin an ngaih a ngam siah vek mai a. An lo a kang tha hle awm an hriat avangin hmuh hlan an nghak leh tlang vek mai bawk a. Chhipzawl boruak zawng a lehpek a awm leh thei tawh chuang lo vang e tih mai tur a ni. Zan lamah salu lawm rawn chuang kai pawh engmaw zat an awm a. Upa Chawia chuan, Kan Lalpa zarah kan inchan lo hlauh a. Ruata pa pawhin a fapa thla hualin arpui tui lai a talh hial a ni awm e a han ti a, an rik zui laih laih laiin, Hei kan salu pawh hi aih ngei a ngai dawn a nih hi tiin Suaki chu han dek fiam vel a. Suaki chuan, Keini fapa ve hian eng salu mah hi a la ai ve lo tak asin. A kut phei hi zawng a hmui ve phian mai a, salu zawng a hawn ve nual tawh mai. Salu ai lam hi kan la ti ngai loh tak a ni a han ti ve a. Upa Zemliana pawn, E khai, hei kan Lalpa hi a kut a hmui tih zawng hun rei lo te chhung pawh hian a lang reng mai a. Thangchhuah pasal tha a nih theih lohna tur reng ka hre hauh lo. Serh leh sang zawm famkimin bul kan tan tha thei reng alawm. Salu aih te zawng hun bi pawh neih nghal suh le a rawn ti ve a. Upa Chawia chuan, Kan pi leh pu te sawi danah savawm phei hi chu a at em avangin pialral panna kawngah meuh pawh a lu aih loh chuan a hruai hleih theih lo va. A lu aih hnu erawh a hruai ngil ve thei ni awm e a han ti a. Savawm at zia leh chanchin mak tak tak te sawi zui laih laihin pasal tha ngenga chuan vawiin ngeiah pawh khan a at zia chu lang reng alawm. Khatiang khawpa tlangval tam zingah a rawn zuang chhuak ngawt mai a, kut thawh hmasa a rawn tang duh nia a han ti a. A hun laia a hlauhawmzia theihnghilh thakin an nuih thumpui hak hak mai. Upa Chawia chuan, Hei vawmpui a ni tlat mai a. An beisei loh taka mei rawn chhuakin a ti buai hle a ni ngeiin ka ring. A no hruai te pawh chan hial pawh a ni mahna. Naktuk pawh hi haihawt deuh te pawh awm thei a nia. Kangral ni hman tur a ni tih tlangau pa hian tlang han thawm se tha ang a han ti a. Tlangau pa pawh chu khawlai dung tluan suar chhuakin a tuk chu tumah ram lama chhuak lova kangral ni hman tur a nih thu chu han au ta lauh lauh a. Ramsa te tual lenna ram dai chu an dam khaw chhuah nan thlawhhma an nei a ngai ve miau si a. Mei nasa taka chhuah an han hal fai meuh hi chuan sa leh sava tam takin nun an chan tur an ngaih avangin A sun nan kangral ni hmangin awmni an kham hial thin a ni reng a. An rin ang ngei hian Main-a kan hlum leh meikhuin a ur hlum saruang chhar nawlh nawlh chang an ngah reng a. Main-a hliam, mahni pawhin sa seng hleih thei tawh lo tawn fuh nawlh nawlh chang pawh a awm fo thin. Mualkil te bakah salu lawmah lal in rawn chuang kai ten an lalpa inpekna hi an ngaihlu ve bawk a. An duhsak let zia pawh salu aih ngei tuma an hmalakna chuan a hril chiang viau mai. Zubel rawn put chhuah inhuam fe fe pawn kat nawk mai reng a. Suaki pawn a va han thlamuan thlak tak em. Mipa fate beisei ram ropui ber thang chhuah meuh zawng kei fapa hian thleng phak ve dawn mah suh sela. Sakhi zu pawh a hran ngatin ka lo sa ve ang. Sakhi Luther lam aih tur pawh khuanu zarah kan la nei ve leh mai tun asin a han ti a. An boruak a kang tha bawk a, an hlim dar dar kher mai. Heti an hlim hle lai hian Upa Zuama leh Upa Roveta erawh an mit a intawng leh ralh ralh thin a. Anni hi zawng an lal thar hnuaia an insiam that mekna kawng hi an zawh nuam tih zawng a ni ve thuai lo mai a. An pahnih hian an phun ru dun fo tawh a. An khawiin lungrual thar em em mai hi hmuh ṭhelh bik thuai hek lo. Tih dan mai tur an hre si lo va. Mahse, Mualkil upa an lo nih ve chin an lo kal dan leh sang tak an lo hawi ṭhinna te kha a dang zo ta si. Lalmang Zaliana hnuai a ngawih chuh leh an thu leh hla pawh an bengkhawn duh loh. Upa min leh thluak fim a ni chungah naupang zawkin fiamthu nan an lo hman fo thin Upa Chawia leh Upa Zemlina te hlim hmel chuan an ngeng a chhun phak tlat mai a. Anmahni inthiam lohna in a ti tim ve deuh zawk pawh a ni mahna. Nge nia, mi rilru dik lo ta chuan midangte pawh an rilru tur ang put tirin Anni aia phanchang leh tawnhriat ngah zawk, chhip zawl sual sutu tak tak Upa Chawia te an lo ti el thin ang khan. An lal thar hnuaia Upa Chawia te phur tak an han che vel hi an tuar thei lo pawh ni zawk mai thei e. Lalnu ropui thangi, a fate nena an khuala chenchilh ve reng tu chu a rilru hriat tum leh kawi herh tumin an tlawh chhuak dup reng a. Ropui thangi hi rilru kawi leh sual a ni hauh lova. Mahse an ni thian dun hian a lakah hian eng en beisei tih pawh hriatpui rual lovin lam tangah siam an tum ve ngar ngar thung si. Mahse Lalhrangvela hnuai an inpumkhatna hi a thang chak em a, khawchhung buaina em zawng an chawk chhuak phak ngut angem mawle tih chu hunin a la hril ve mai ang chu. Khai le, bung 26 na a lo tawp ta. Min lo tawiawm tlat la, kan chhunzawm leh thuai dawn nia.